Chibai chibai hei hnamte pa chu nula a lo kir leh ta vawiin chu thil tul ah kan chhuak a chhuah pahin hei video tawi te a rawn siam leh dawn a a tawp thlengin lo chhir lo thlir sak leh dawn nia aw vawiin chu rilru a vei deuh pakhat ka nei a chu chu youtube khawvel hi a ni han ti tawi mai ila hei kan hria youtube channel nei youtuber hrang hrang mizo zingah an tam ta khawp mai a kan fimkhur a ngai hle kan hria a kan content te hman chu naupang tam takin an nu leh pa phone hmangin youtube an en a thil chi hrang hrang kha a hmet chhuak ve zung zung thei tawh a ih chanchin thar chi hrang hrang a tha e. Ih tam tak hi chu eng nge ni chanchin bumi ang mai hianin kan channel kalpui dan te pawh a ni a chanchin thar chi hrang hrang umm kan khawn khawm a kan la khawm a chuan kan channel ah te kan sawi a tin thawnthu te kan chhiar a a tha vek e tih rual erawh chuanin ih kan thil chhuah tur te hi. Kan thlit fim ve deuh hlek chu ngaiin kan hria a. Sawi tawh ang khanin ahh naupang tam takin an thlir a ni tih hriat tur a ni a tawngkam hman te pawh fimkhur tul a eng nge ni zahmawh rawng kai lek lek tawngkam te emaw thil ngial kan lutuk ang te han sawi bawl bawl te hi. a chi loin kan hria a a sawi tawh ang khanin ihh mi tam takin youtube hi sum hmuhna atan sum zawnna atan kan hmang nasa tawh a content tha tak tak nge ni viewer ngah tak tak te pawh kan awm a ni chutih rual chuanin kan thil tih chhuah tur te hi umm i thlifim deuh hlek teh ang u tih kha rilru ah a awm a kan sawi a nih chu thil hi. A nihna ang bawl bawl a thil sawi bawl bawl hi ahh nge ni sap ho tih lah kan la kan frank ta mah mah mawni a that na a awmna rual hianin sawi tawng khai naupang zawk te maw ahh thlir atana him naupang rilru thianghlim tak tak tena an ngaihthlak tur a him te hi ngaihtuah tel tha khawp mai tih kha rilru in a vei a ka sawi chhuak thiam lo ih an hrethiam ang chu maw tiang zawng chuan kan youtubers te hian han kalpui tum ta ila tha awm e tin a pa ka sawi leh lawk nga ih tuai lem chan vak vak ang chi te maw hei te pawh hi ah Korean culture in min run a mipa no hlei hlui maw mipa no hlei hlui an tam ta lutuk te pawh hi vei awm a mipa mizo mipa chuan pa hrak tur a ni maw chuvang chuanin ah ti hlei hlui ti dek duak maw tih hi awm loh tur a chi loh chuvang chuanin mipa chu pa takin awm mai tur a ni chumi pawh chu youtube kal tangin engkim mai hi ah kan dawng a kan dawng sawng fu lo tih hi a awm thin a chu chu kan sawi ve luam a nih chu hei tunah hianin electric vengah tan thla khutah ramtharah an kal dawn a ni ramthar atangin ram hmunah kan chho ang. Hei Laldumte hi eng emaw bel kai tir ve zeuh ka duh a kan ti hman ang chu maw vawiin chu a tanky a tanky cover ah hianin tlem te han toh ran deuh ka nei a chu chu thup tir zeuh ka duh a a tih tir dawn a ni electric veng thlang kohhran biakin hei pawh hi a nalh et awl a nia biakin hi kan nei nalh hlawm a tha khawp mai mahla chu hri leh nat a chuan tiraw biakin ropui te pawh ṭhing ṭhuap mai a nia chuan chuanin kan hma hun hi kan hre lo a Pathian a inngah hi finthlak a ni mai khawvel thiamna hmang ten finna hmang ten an chhui a tam takin. Pathian awm ring hlel ta rum rum mai te kan awm ta pawi khawp mai. Mi chuan an zir ril telh telh a, an hre ril telh telh a, Pathian rem hriat zia leh themthiam zia ropui zia an hmu telh telh a. Cross thu chu boral mek te tan chuan at na a ni tih ang zawng zawng kha a ni an dinhmun ah hi hian sipui luam atangin ram thar nawt lamah kan chhuk thla zel ang sawi chhun zawm zel a ni chin a ka sawi kha youtube umm ka channel bik an sawi leng a hnam te pa channel a ni a ka content te hi a darh sar khawp mai kei chu motor vlogging ngawr ngawr hi a ni lo va ihh inah hian home studio chhe te nei ve a mahla chu hei chu pawh chu covid vangin engmah hna kan ta tawh lo a rin a ahh music lampang kaihhnawih te pawh hi a tel a ah video hrang hrang zai pawl te ah hetiang chi kha video hmasa lama sawi tawh khanin tih kan sawi nawn leng a lo thlir thar te lam takin tih chuan video hi ka pawlh sawp deuh nuai a ni kei chu mahse chu tunah chuan hei motor vlog hi kan kalpui deuh rih a ah rilruah chuanin music video pakhat te chu tih chhuah chak deuh chu ka nei a mahse chu Pathian thu thu ni se ah kan hun hian zir loh em a thil tih tak tak a har tunah chuan chuvang chuanin mahni tih theih lampang hei vlogging lampang hi an ti rih a ni a an channel te min lo thlir sak a min lo like sak a min lo subscribe sak tu ten hnenah lawmthu kan sawi thar leh a he video hi lo thlir rih chuan like button maw leh subscribe button te a kha lo click mawlh mawlh thei a ni tih kha kan sawi nawn leh ang e video hmasa lamah kan sawi a October ni 30 ah ride kan tum kan ride leh ang tih khan ka sawi a mahla chu covid avangin an chhuak thei ta lo a an tawm char char a covid hnuah hei hi tun hi video a sut leh hmasak ber a ni ta a ahh mihring hi tum ang hian a awm loh theih khawp mai a Pathian rorel hnuai awk a ni a umm chhungkua covid 19 vei kha nei hlauh a mahse chu hei kan dam leh tawh a thian khawngaihna avangin chuanin hei vawiin hi gopro nena kan chet chhuah leh hmasa ber a ni a tia kan chhuk thla zel ang a ramhnuaiah kan chho ang ka ti tak zet na Thuampuiah zawk ngei kan chhoh dawn a ni chu helai chuan nge dar thum leh 18 a ri tawh a duh ai chuan a tlai deuh hlek tawh a umm Thuampui erawh chuan kawi tawh lo mai ang rihna tihian an tan thla leh ta tan chak thei thei lo a kawng hi thi tawh be buh lutuk a maw tihianin Aizawl chhuah lam kan fang leh a ni mai ih tihianin chite lui an zuk hmu zuai dawn mai tiraw thleng thla tep a an hnuai khu chite lui zut tawh mai a a thlasik khua ruih tawh mai a lung te pawh leng leng rum rum lawm le kumin te hi aw engtin tak Christmas in hmang leh ang i maw. Nikumah khan engmah kan ti thei lo a kohhran ho ten ti mai ang Christmas boruak reng reng an nei thei lo a min chu hei heng thla zalen viau a kohhran inkhawm te pawh pangai a kal chho a mahse zai erawh chu la phal lo a hei kan en zel dawn Christmas thla kha sak mup mup boruak te kha awm thei dawn em. Nei thei la chak awm khawp mai chung chu pawh chu maw hian umm khilai khi thuampui phei kha a ni ta a hei sawt complex phei na a ni a kan chhohna tur chu chi te lui thleng chin lawk ang. Hei chi te lui chu ni mai a a tawp asin aw kan chi te lui thianghlim thin a naupang lai te chuan chu cheng thin kha a ni ngai a chi te lui ah hian maw. Mahse tunah chuan hei Aizawl thli zawng zawng hi a luang khawm vek tawh a chuan chena han inbual a insuh nasa reng reng tawh lo a ni. Safety te lui committee tih te khan an ding a hma an la a mahla chu tih tak tak a harsa tawh ang chhan chu kan thli zawng zawng choka thli inbualna thli zawng zawng te kha a inluang khawm tha tawh mai si a khawpui chhung khawpui hetah eng nge ni Aizawl chhuah lampang zawng zawng maw chuvang chuanin kan naupan lai anga kan zu chen bar bar ang chi chu awm tak tak thei tawh lo nih hi hemi hemi chute lui vang hianin khutah tui rial thlengin kan ti bawlhhlawh tha vek mai nia pawi tak zet a ni tih ngaihna tak phei chu a awm lo va. Tia sport complex lamah an chho anga Z&M ah kan leng kawi zawk ang Z&M ah kan leng kawi zuai zuai ang vawiin chu heng lai te hi hian a an siam thla kawng sial thla veng awm thla nghal thlup mai a. Kum sawm kum sawm leh tlem kum sawm pahnih vel aw sawm pahnih er awr chu leh bang chu sawm pathum emaw heng lai phei ah hianin purun hmun leh zikhlum hmun te kan nei kha nia huan tunah chuan hei in a khat thla vek tawh khi sport complex atangin ke in kan chhuk thla ngat ngat thin kha nia. Sport complex hi thlang atang khan maw step ah an chhuk thla a chuan kawngah hei enge feh kawng ang hian a chhuk thla thin kha ania hei tunah chuanin tin a khat thla vek ta mai a a van tha tak e aw kawng han sial thlak chuan maw veng zawhna khawpui zawhna a ni zel a ti hian lawmawm khawp mai. Helai kawr te hi aw tawp zia chu hmu phak a lang ang aw polythene ah aw plastic polythene ang chi maw uai nghek hmuk mai kawr kamah ten awm lutuk kan bawlhhlawh paih dan system te pawh hi eng emaw tih fel ngai chu awm a ni kawr a bawlhhlawh chhun mai ching te. Han vawm luh zauh mai ching te kan la tam hle ti lai ania ihh kan thil eina kawr te aw kawng sira kan paih kha kawrah a lut mai a ruah sur a tihawk ila len a tikhanin kan luiah a lut leh mai a ni hang zawng zawng te pawh kha kan ngaihtuah thleng pha vek chuan a hriat a ni pangngai chin chuan mahse kan paih tho si lai hi a ni buaithlak lai chu ahh lirthei changkang tak tak maw nuai tam man khalh a tukverh atangin bawlhhlawh rawn rawn chhuak zauh zauh te pawh an awm thin fo mai a chumi pawh chu vei awm khawp mai tihianin ramhlun south leh ramhlun sport sport complex inrina ah kan chhuak chho chiah a ramhlun sport complex biakin a thleng phei a complex biakin maw hian zawhna tur hmun lai te hi le. Hetlai hian service an biakin a ni em khaw hei hi biakin hi hei pathum a inchhawp chho a hei hi U P C zawk a ni e a chak hi service an biakin niin ka hria umm umm a sawt nasa awlh ve aw tlai hi service an biakin a ni ve thung a a hmun veng thar a ni tawh lai chu. Umm leh peh lawk mai ang aw chuan tlai hi Ramhlun sport complex tak tak chu ta ni basketball court ania thlang khuanin football playground tiang tha tawk a awm a umm hmun veng lai an tlan leh ta. Ka rawn veng lai biakin bial tha pup pup a ni aw zarkawt nen chuanin zarkawt biakin nen chuanin ram ah ramhlun veng lai biakin hi biakin bial pap pahnih kan neih an nia hmun dangah awm in ka hre lo a saw bial pup mai a ni hmun a hmun a bial tih a ni chu an hmun maw. Ramhlun north kan chhuak chho a Z and M ah kan leng lawk dawn a ni. Riat tlang rum rum mai a. Ai khar lo khar lo e a heuh mahse motor a awm rup mai a. Z and M ah kan lut zuai a amaherawh chu customer an lo nei tha deuh a ka nghak peih lo thil tih thil tih tir tum pawh ka ti ta lo a rih ta nakinah kan ti mai dawn nia dai piangah hian chhoh theih rih lo va. Kawng an sial tha a hetah tat kawng atangin an chho leh mai ang chu. Tlai kawng siam pawh hi en chhin chu chak khawp mai a en chhin chak khawp mai tlai siam ah hian pui dawn rep rep bawk a mask hren leh tarmit Vui inmil lo ve a ni. Saint Joseph ho Sundarbang ho khan kal aw. He lamah pawhin awm nel nual mai. School uniform ha te kan hmu leh ta a lawmawm hrim hrim a ni. Hei Hrangchhunai school te hi Chaltlang ngar ngar a nia area ah pawh Chaltlang. Saitlang ngar ngar a nia mahse ramhlun north eng nge nih ramhlun north address a ni ta daih mai a ni chu chu eng nge a chhan kan hre ve thiam lo va mahse tha rem ngai tak chuanin Chaltlang tih chu rawng chuanin ziah ran chu a awm a ni. Tlai hian lai pawp dawn a nih hi. Heti hi tlan nuam a ti lo kar a step awm a sir a rah zing zing a inchei maw a lai tlat boruak hi boruak tih a kawng tlan hi a ti lai a aw kan ti hui mai a hreawm chuan tan tan kawng vengah an tlan chho mek a dawhkan kan chhuak chhung a kan haw ang. Chuan tan dawhkan kan chhuak chho e khanin. Helai thla hi kan ktp tirh laia hmeiah hian kan active tirh vela hma chuan step a nia motor kal thei tura ruahman kha nia kan lai ve ngei a ni sum turah khan maw kan group khan kan veng kan thleng phei leh ta a kan video pawh ti hian duh tawk ang aw inzawhmain lawmthu hrilh chu a thil tute. Kan channel te min hmusak a min thihsak thin vang a lawmthu an sawi a video dang lo chhuah leh thawih tur a ngai ila chu hma zawng chu mang tha tam takin le.